in khoma piang hian upate zinga pakhat hian min tung trai sak zia thina thil sual ka ti ni ti chu tu ma ka hriat tir lo a chan chu an hriat vai chuan zo na zo kani dona chu tiang ka du lo ka chawa kaning chu wang chuan jo hne na kanin then mai tha in ka hria ka ti thina enge in muto lo turin mahse chu ti huna chuan ka chak na hian min hne zia atel lova ko om tur chu ka ngai ngam lova kanin ngei le thin kar tluan chuan mi pat mei chiat na kan hmanga in rin ni le pathian ni ro chuan in khom hruai tu te kan ni le thin pathian chi mi chung ko a sei lian kania kan chung ko chu pentecost kan ni pentecostal jok biak ina hlan kani boka kan sa khomi khop mai in khom turin kan kal zia thina mahse ka chung te anin thena wang chuan Spanish strong kan thiam ve si lo Spanish biakina kan kal thin meawa engma chu kan hre thiam lo kan kal mol ve top mani mai ka han than len chuan kanun kha ruakin pathian ka chi ngai lo komsom pathum kanin baptisma ka changa a chan chu ka zai chak sia shwai tu kani angin andana chuan baptisma ka chan chuan kan zai theidona ti chuan baptisma chu ka changta ni karil ru chuan ka zai du wangin lalpan baptisma chang turin min ti ka tiril ruwa ka changta a enge ka thil te chu kala hra thiam lo high school ka zo a college ka kalma ti lo kha chu biak ina chuan kala kal reng thawa mahse kumsom prian mi kania iswa chanchin ka hriat ve tang che khan ani a boy chuar nuai mai ani kumruk nge kumsari kani lai khan khoi chiat kania kanin kan siam that lai me kania khati lai khan kanu le pa te chu anin then dai to awangin ka pa khan in chu siam tha a mahse kan bula cheng lovin ka pa chuan pindan pui ber chu asiam tha a chuta chuan ka u nau nu chu amu hil boka kan hlo fazinga pakhat chuan min omin ka chunga chuan a fel thei em a kar ni vel chu aron kala ka hian a tha thei lutuk ni kha chu ka nau nen kanu hovin chhun chu ei turin kan chuaka ka ho nuwa pindana chuan ka lut ngala kan thom hnu da na rota wai turin kan tet lai anuam kan ti thei em kha ani chutia ka om lai vel chuan chu pa chuan banga aronga hnoya khoya ngei kal de ya min tia anu le ka nau hovin thil kan eya ti in tha deuin ka lo changa engma min lo hon na nge ati le a ai ka lo ti ve maya chu pa chuan tha deuin apoi lo local la kamal chunga hian thula tok mai atia ole katia ril ruthiang nim deuh khan min kwa do ni mo katia amal chunga chuan min thut tirin ka ke kor chunga chuan a ron zen ta ni ka phul zo ka makti deuin ka oma ama ka chelna chu thlavatin ka biru ta ngala ka theihil theilo khaminia ka biruk lai kha arum chei that me ka khan bathroom hi a oma atuk vera tang chuan kotlaya mu thei nge kotlaya chuan na thok tu te zong chu chhun ei turin an kal khoma himlo ria wa kain shiat lata wang chuan ka biruk na tanga chuakin om na ka vein ru deka pona chuan alo om vea chiang taka kalam ron hoin mi ron muwa a mela chuan phur takin kalo kalang o ti hmel hlia puwa ni lo kal su ti in kabiru le ta ngalani thil thleng chu tu ma hril lem lovin ka tuar tangot nota kanu le pa te in chen lai takani bok nen kanu na serlian taka siamani chutakara kapa kan hne na khosa silo alo kalve chuna po child support nen kanu nen in haw rang thina wang khan kan nun kha shom thei hle maya thil eng ma kha ngai ringin om theilo ti khan kapa chu abo reng mai zel si an thazar noya min da tu tur tu ma ka neilo chuta tang chuan ani ma na mi padang la ka ngai sakna ka zon middle school ka kalai te chuan hmangai na ka luang liam waka an ma ni chu ka swang tu areng thin ka boy puilu tukha le ka thon te ka thona hey min du vem in ngai zongila ka ti thin ka tiang mai chu eng ma ni lo high school kan han kal chawa kan chung ko har sanna wang chuan nun kha har sa zwale mema school a chuan thil enge mo chu athleng ve ni school ka kal chung khan kanun chu thil thati chuan tumna khatania a chan chu mi pa te nei theinan ka ti ngai mi alo thil khati angin ka in sui thin chung kwa in an ti thin ang vel temo har sa ka ti ve theilu tuk a chan chu an zinga han kaleng ve tlat lo mi pachatak ne ka du tak zet thina mahse anun lang zuaya an bole dai thin
ai engtia mi bula han soi tur nge kha ka thiam lo engkim kha ka thiam lo veka ka ngaya ke ma in ka pai ngot me ni tu ma vai kha chu ka soi chuak ve anandel ka pian ka seilen na hmuna kala omlai hian ania chuta tang chuan manasa sa kan pem ta daya kan pem lai khan kum som panga ka tling ve de uchawa kan in dining room ma thil kan ei pa chuan kei kanu le kana hovin kan titia kan chung ko har sanate kan soya aron chuak de phut ani mai khoinom na kania katia anni chuan enga tin an phu zoka o ani alom mahse apoilo engkim ma thavek katia chutiang thil chu thleng tak takama ti meli an puwa o a thleng nge ye kalen huna chuan keima ka inveng him theni ti in karil ruin ka in foi phot lata wantlang college ka kallai hian mi pakhat bible zirmi kan campus chunga biak inemo ministry angdewa an puipa ber hi ka tonga ama chu mi in kil to imi ang hi ni in bible ti achiara thuk le ril tak tak thlengin azir bokani ro pui ka ti in ehe so tiang so kani vedon ka ti ngala chupa chuan a hnuah min zirtir ta a kanina te lokalin bible te min chhiar saka ke in zona te kalo zo thin avoi khatnan mi in bible lan sa chu kangai thlave ta a chingtang chu a perpa a kariru te chuan ka save thenge ngeyang ziak le chhiar ka thiam boka a ang hian ka ve theyang ka tia chu ka bulchan na chu ani johana chu chhiar ma saber turin min fuya chu chhiar ma sakata na tha ani ole ti chuan kan thu thlenga muzal chungchuan ka bible chu ka chhiara zir kha ka du ani top mai kala shareng lal iswa chanchin kalo hriat lo zia hi tin ka chapa hei wang hian ni mo alo thi kalo hrengai lo biakin a seilian kan i wang khan Easter Sunday a thole na chanchin ti vel chu ka shevek mahse ke mange bible ka chhiar ma ka chuan kalo hre chiang ai lo kumsom pariat ka thlin hnuwa high school ka zirzowa ta chuan ngai zong ka neya ka pasal ni tura kalo da ve roka mahse alo ni haulo mai ka virginity po anena ka hlawa ka tilai ka chuan tuna ka hriat ang hian thlem na sual ani na kha ka hre thiam lova chu wangin na theya peangin mi pat mei chhe na chu kan hmang tamaya a hnuwa ka in thiam lo zia thin olalpa ka ti pal lutuk ka ti to ngai lawang ti in ngai dam ka dil zia thil zia kha ka lo hrelo ani chu tiang chuan kumli avei ta hial ani ka ngai zong hlui u nau pa te zinga khan min ho tu biakin a hruai tu hi oma hetiang thil hi ti tur ani lawasin min ti thina ani kha chu dan ang thlap mi kha ania lali swa hriat chian tum si in ka sualna khan kala tang tlat ani ber mai chu kan in then ta chia mai chu ama ka lo chik ngai lo depression le anxiety ka nei te chuan min no uta thinrim thut ka chingin ati re nan therapy te hial kala a khang ka ru lama dam lo te kha chin fel ni lovin ka lo thup bo vek zo ka lo ni anorexia kan ti chu thawlu tuk hla uwanga ni enge mozat engma ei lawa khania ti chuan thil kan ei le thana mahse kan ri bel le don thana kanin hriat nuwa kan ei lo le mai thin khatiang khan ka reilu tuka nova hub church tena min chom dol ma ka chuan ngaya ka nei manani ka ex nena kum thum le achan ve vel kanin zui to nuwa kan han in chen kha kar thum vel kha churil ru halu tukin ka chap chara chuta chuan cho ka ngei ta ni karil ruwa chuan ka mel chhe ani hi ti hlir oma kanin chen chan kha soi box silo pathian hena kan ni le theinan ka dil chiama ngatinge hetiang hian roi rel ngatinge tu ma hi ngai olova min kalsan ti velin ti chuan ka zo na chu ka thlak ta a ngatinge lalpa ti lovin enge ti tura min du ti in khati lai khan ka u naw pa chu antioch na ma kal deya ke kha chuan biak in kala zong me kani zone Jordan chuan chanchin tha hrilin conference huai hota chuta tang chuan ka dam na po a in chanani anzinga pakhat thulo soimek chuan min ko chuakin in ti hlum chang na tharau zong te lo chuak ru atia ka hriat zong chu ka aw waka chuata ka tlungal ti chu khata changa ka renge mozat liam nu chuan Starbucks a ka kala chuta chuan ka unaw pa le Jordan te chu ka va hmuwa
ta tang chuan Jordan chuan min hre thiamin kanun chu a mutlang vek chuan Starbucks atang chuan ka in puang ta ani ka thin urna le ril ruha na khan min hnoa ka kutum hum ruin thim rim deuin ka trap top mai ni kan bulvela mi te khan min ron en sap sapa ka zakaru ang reng lutuk Jordan chuan ente ka tong trai sak don chea ti chuan kar de lama chom dol na kan dang che atia a kot chu ka chunga ngatin thlamuan na lali suwa mingin atia ka thawaya eng thil nge kha khani ngai kha le chen nuwa chom dol ni na tur tu man min la ko mu ngai lo shim shim ka le lama chuan an tioch biak ina ka kala kan zawai chuan kan tong traya a nuwa min ko chuakin ka ta na tong trai le a mani in ti hlum chak na te ril ruha na te hur na tharau zong zong te ti na chama mi pat me che na ka mang reng chung po khan mani in tling tlak ka chinga ti chuan ka luak taringota eng thil nge ka chunga chuan thleng ka hre thiam lo luang na tur bucket ka momo ka tiril ruwa mahse tu emoni khan alo keng fil dim diam to mei bokani eng thil nge thleng chu ka shelo mahse ka tharau chuan a hre sa vek ang mai hian ka om ani darkar khat chuang ani towa engkim chu an lo chuaka depression te an ko chuaka mani in mu hniam na te in tha na te om dan moi lo te engkim mai chuan kha chan him na kong ka zo tam tak zinga pakhat chu ani tun hnaya pasali nem ne neih kanin ngai zon tran tir khan ka mu ma sak ber na chu ka ngai zong hlui te biak ina khan ania message mi ron thonin hey antio cha local ve ka du aron tia ti chuan aron kala chom dol na ma saber ka kumsang ni som pariat khan ania ka pasal hi kumsang ni som ni January ma ka chuan kala tong lo sang ni som pakwa vel kha chuan ngai zong dang ka nia khamia kha chuan mi pat me chen atel thlata chu wang chuan chom do na ka kal chen kha angaya a chan chu hun kal to ser kha ron phor chuak chen sini kumsa ni som ni ani khan kanin ngai zon chu ka ti topa ti chuan ka pasal joli nen hian September thla tang khan kanin ngai zong chan ta ni mi pat me chen chu kan hmang thawa ko shan shwai tu kani bok chu chuan boina a hring hnem khop mai in ngai zon na le in ngai zon na ngot ania tin ka chin fel tur thil te kha ka ching fel si lawani joli nen kan ti swala wang khan in soifia ka ngai boka thil rap thak takani ka soifia thiam dan ber chu mi ti nat non le theina na ngai dam dil ang lak kani ngai dam chu pathian ne na ka dila ka in chira ani chuan min ngai dam le a ti chuan a biak bo ka hun ro puilu tuk kan manga tharau thiang lim chu aron tel ani kala kal ngai lo ram ama fakna lalpa nen kan kal ang mai hini mahse ina ka hoa mi pat me chena ka mang le a har sa ka ti thin khop mai in khom piang hian upa te zinga pakhat hian min tong trai sak sia thina thil swal ka ti ni ti chu tu ma ka hriat tir lo a chan chu an hriat vai chuan zo na zo ka ni dona chu tiang ka du lo ka chawa kaning chu wang chuan jo hne na kanin then mai tha in ka hria ka ti thina enge in mu to lo turin mahse chu ti huna chuan ka chak na hian min hne zia atel lova ko om tur chu ka ngai ngam lova kanin ngei le mai thin kar thluan chuan mi pat me chen na ka hmanga in rin ni le pathian ni ro chuan in khom hruai tu te ka ni le thin ni khat chu ka in lua jo chu ron riaka zolne Jordan chuan juli chu akova min ko ma sa zok mai thei ka chang lova eng tin nge ni thei zandar som pakhat le minute som pani ni towa tin mirun ko mai ngai lova mirun ko to chuan tharau thiali min thil a hril wang ani ti ka hre chiang ti chuan juli chu akawa ke chuan eisu kalo tia mahse ni lo ka chana ngai tia a changa Jordan chuan khongei oma atia Emma Elias khata om tur khai ni emni nilo ani chuan ho ta che atia ati dan thin ve reng ania anuwa kan pani in min message in pani in molok chu ka du min tia kha in rini zan ni nge a pathian ni in khom chu ka hruai ngai bok pathian ni ania kanin muta a ani chuan in ti thar ngai ani voin hian i hruai lawang
tin hun enge mo chung chu ishwai lo bokang ati ani a har satna em chu joli bula kha kala du boxia mahse in tuai thara tran le zual kangai ti ka she boxi ka hun kal to a ka tan reng chan po ka ti swal ngai le ngaya ka kwal reng wangani pathian ni tina in khoma ama sabera thutzi ka shom ka ti thin le boka a chan chu du thlan tur ka nei lo thu tura ti ka ni boxi midang in khom an shwai chu ka hmuwa ama angkhan ka omlo a har sa ka ti tak zet mahse keima thu in pathian thu te ka chiar le a ka faka ka dam ve tial tialani khata tang chau khan keima angin ka om le thei chawani anu dewa chuan background na zai turin min tia mahse zai shwai top bak chu ka thiam si lova ka ti du talova enge mulaya ti damin omin ha dam chan maila thil danga chawna le thil har tak tak ka tong bang chuang lo chu wang chuan na tirte anga ang hian ka in ngaya abula tanga ka beile angai thin ani a har thin khop mai kanin ngai zonga phalna kan hmu boka pathian ne na a phalna voi som ka dil a chan chu cheu taka shiat ka duwa in neilam kan soichana ti swal reng lova hi tha in kan shia a July ni som pasari khan in nei puya min som ta a swala kan latlu reng thova chuan December vela in nei chu kan du'a chutia swala ka tluk reng awang chuan dik taka thil te chu kan du'a in khom shrai vel te chu ka chan le a ani lo pon kha din mun om le thei turin ka beya pathian ne na ni dang kan in nei thei ni tura om theyangem le kan tia August ni som pakwa chu kan thlanga kan in hual atanga thlakhat ani chu kan thil te chu pathian ro puinan le kan tan enge hetianga omreng hi atulova kan ti swala tang hian kan chuak turani ti ril rupu khan kar khatvel kan in nei nuwa kan ti mai maya mahse mak tak main thil a thleng to kapa in khoi kani laya min kalsan te ka thiane mo ka ti na min pawngsual chep te khan min ti thin rim ema khang zong te kha ron in lar chuai in jo chuan ka ta na tong trai pha keima le keima chu ka in ngai dam mangaya khang thil thleng te kha ka thiam lo ani lova a thlen nan engma ti ka nei lo bok kha thil thlen ni kha in rin ni ania atuk pathian ni in kan in khoma ti chuan tharau thiang him chuan min ron lo in min veng tu nen chuan kan tong trai du na ti dam na chu ka chang thale ta kapa ina min kalsan na te pawngsual te le thil engkim ka exin min kalsan chan soi lova min kalsan na wang te anga idam te thlengin vo in hian in khom te ka shwai le a kele joli chuan kan nun sual atanga tal chwa dan kan shechena mahse chawna asang khop mai rei tak sualat luk to nuwa hetia soi hi amak zok alova hi alo nuam entirnan tuna chuan pathian ka nei theina na min dang tu pakhat manum to lo mahse suala ka tan rei to ma wang khan kartin thlatin mai hian alakiam ve zela voina ka din huna hian kom ta ni keima in nei leta chumi manga midang te dam le tura pui ani mai lalpana ko te zinga mi chu ka chung kwa te hi an ni ti ka shia a ti dam kani na hmuna reng chungin ka chung te nge in an paltlang tur thlir chu ana a chu ti rwalina lom ka tia lalpan he thil ka chunga thleng tur hian a zanga in aro pui ka tia an ni pu apui ve don ani ti ka shia school ka kal tho chu angai don ti ka shia a clinical psychology a PhD lo chua chu ka tumta a ti chuan mania in lo ate karil ruka asan chu no pangte le chung ko ke dar to te le thil eng po edik to te tan ka thinlung hi a in hong ani ka ton to nu ani boka eng tin nge thil kan edik chuan kanom thin ka shehle bokani apuina ka dong hnem lu tuk hi ka theilo aniang ama kal san chu ka than thil a thak tak aniang ka thil ton to le ka chunga thleng le ka hmu zong te awang khan ani chu ka hre chiang zela ka hmangai tula ka ngai na tel del bokani ka tan thila tina salutuk kanun hlui en le ringot pon kan chung ko zinga mi mal apartment nei masaber kania kar te kania kanun hlui soile thlir angai to lova karil ru ha to lo
hring nun ka en dan hi a dang to in a tel lo chuan ka thei dawn lo bawk ani I chungah zangai na nei ro thil tam tak I duh dan a awm thei lo awma I ti thei awm chhun chu awm topa thawk la khaka lalpa ne na hun hmang tur a pen chu ani in inkar chu than len tir zel la a chan chu pathian ne na kan inkar kha ti thang zel lo ila chuan tuna ka din hmuni ka thleng lawanga ama ka din hmuna han kala awm bawkang kum tam tak liam ta miang khan thalama panzela mahse I du thlan na pawni voi tam tak du lo mai la keima le kan pathian hi ka thlananga ya ti chuan hi ka phur reng ani ti min hriat chhuah tir thin